Awle tun tum chu Pasaltha thawnthu bawk ngaithla leh veng veng mai ang aw. Zobawm dingdi bungrukna. Bung hmasa lamah khan Zampui Pasaltha Vawmbuka leh Thanngura ten thu zawh fih atan a daileng an hruai zui thu kan sawi tawh kha. Pasaltha Vawmbuka leh Thanngura'n Zampui thu zawh fiahna tur hmun atan an ruahman a, Zampui an hruai thlen chuan an tih tur chu an ti dawn tan ta. Zampui lah chu a hlauhna vanga khur hlawk hlawkin khua a thim tawh kher bawk nen a chunga hetianga chet thawhtute hi tute nge an nih lah a hre der bawk si lo va. Zampui, Thanngura nen khan engtik laiin nge zawlpuan in phah dun le? tia zawhna a dawng ta thut mai le. Chu zawhna zet chuan Zampui a ti phu nasa kher mai. Ka zawhna chu chu min chhang dawn nang e, aw ka vin lek lek a a rawn rik chhuah leh takah chuan Zampui mang ang lutuk chuan vawi khat mah Thanngura nen kan che sual lo ve, aw khur hlawk hlawk chuan a rawn ti ta. Thanngura chuan a kut lek chu a zawk a, Zampui chu ben sawk a chak vang vang kher mai. Zampui lah tap pur tawhin min ngaidam rawh u a ti chul tawh mai bawk si a. Anih chuan engvanga Thanngura kha khatia dawt a mawh puh ta ngawt nge in nih tiin zawhna a dawng leh ta tlat mai le. Zampui chu tap fap fapin Ka pa in ti tura min tih avanga khatiang a ti ta mai kha ka ni e, tih a rawn chhang lehin an pa fa thuruk Zampuiin a puang ta mai chu pawi a ti vawng vawng hle mai. Tunah hian i pa vawmbuka leh dik lo taka dawt hmanga in puh avanga khua atanga hnawhchhuah than ngur a te i bulah hian kan awm mek a. Kan zawhna te dik taka min chhang lo a nih chuan i chunga kut lek hi kan hreh hauh lo a nia, pasal tha Vawmbuka chuan rawn ti lehin Zampuiin Thanngura hming an hriat leh chiah mai chuan chulai hmun chu nuam tihna reng reng a nei lo lehzual a. Tlang chhuan khua te leh i pa te ruahmanna zawng zawng kha han sawi law law la, hre ru vek tawh mah ila, i ka tang ngei a hriat ka duh e. Dawt vawi khat lek i phuh chhuak a nih pawn khuaah kir tur i awm tawh lo ngei ang le tiin Pasaltha Vawmbuka chuan thiam tak maiin an dawp zui leh ta a. Zampui chuan a pa te leh Tlang chuan pasal tha te thuruk thleng thleng a, pasal tha Vawmbuka'n a lo hre ru vek mai chu mak a ti kher mai. Upa Kalkhama khan Lal fanu leh Tlang chuan Lal fapa Aibawka te hi a suihfin thei a nih ngat chuan rohlu tak tak eng emaw zat pek an tiam hi a lo ni a. Amah Zampui ngei pawh hi tlang chuan Pasaltha Thawmvunga khan nupuia a neih duh hial thu sawiin thi mawi tak a pek thu te, tuna an buaina chhan ber Zampui ruak lohna chhan ber pawh hi tlang chuan Pasaltha Thawmvunga fa ngei a nih thu te chu zep nei hauh lo chuan a sawi ta vek mai. Mahni hmasial luat avanga midangin engtiang chiahin nge an tawrh theih tih pawh ngaihtuah pha lo lek a, mahni tang hma chauh hai maw in lo nih pa fa le tih pah chuan Pasaltha Vawmbuka chuan Zampui chu a beng ta sawk mai le. Zampui pawh chu pai nawkin Thanngura chunga a thil tih dan pawh chu pawi a ti ta vawng vawng hle mai. Thanngura ngei pawh hian he thil avang hian a nuin a tawrh dan zawng zawng hi hre vek tawh ngat se chuan Zampui hi damin a chhuah bik hauh lo vang le. Pasaltha Vawmbuka chuan tunah chuan khuaah kan dah kir leh phawt che ang a, mahse hetianga kan inhmuh thu hi a ri zeuh pawn i sawi chhuak tur a ni lo. I hmelte thleng pawh kha danglam hauh lovin i thup tlat tur a ni ang. Than ngur ka rawh le, ti zui hmukin khawchhung lam pan chuan an kir ho leh ta ṭham ṭham a. Pasalṭha Vawmbuka leh Thanngura pawh Zampui khawthlenga an dah leh hnu chuan Thanngura tawmna puk lamah bawk kir dun lehin ro an rel dun uluk kher mai. Pasalṭha Vawmbuka chuan upamin kalkhama chet phung leh hawi her an chik vang vang hian Lalsuaklian atan pawh hian thil him lo tak tak a awm theih thu sawi kaiin an hma lawk a. Zobawm dingdi tlang chuan Lalfapa tawna khiang a awih mai hun tur pawh hi tih sukuk ngei a tul thu sawiin Thanngura chuan a pawvawma kam chhuak chu uluk takin a lo ngaithla ran a. Hemi zan hian Pasaltha Vawmbuka hian Thanngura chu a nu chungchang pawh engkim hrilh vek law law tawh chu tha a hriain zep nei hauh lo chuan a hrilh tlang ta vek mai le. Thanngura'n a nu chungchang an hriat meuh chuan tawrh thiam har a ti kher mai. A mittui khap per sakin hma bak erawh a ngah belh leh sawt tih erawh a hai hauh lo. A tuk var ṭian aṭang chuan tlang chuan lam te pawn lam tluang zawh chhunzawm buk buk tawhin Zobawm dingdi ngei an vangkhua a lawi lut tur chu an phur tlang teh e. Pasalṭha Thawmvunga pawh Zampui mitthla rauh rauh pa phur taka kal zelin Upa Kalkhama dawn tawi luat avanga Zampui ruak loh chungchanga Thanngura an puh ngawt pawizia erawh a la lang dawn chauh e. Tlai ni kawlah a liam dawn suar suar tawh tihah chuan Pasaltha Vawmbuka chuan Thanngura va tlawh leh tuma in ak uaiin ipte pui puar luah a ei tur ak chung chuan a pen chhuak leh ta a. An khaw lung dawh a va dai thlen chuan khual val eng emaw zat lo thu nghuk a mu ta thut mai le. Mahse an thlir chian deuh hnu chuan tlang chuan lam khual an ni ngei tih a hre thuai a. Lung dawh a lo thu thap te pawh chuan lo thlek ha ha hlawmin tlang chuan pasal tha thawmvunga chu rawn ding uaiin, Ekhai, tun ang hun hunah ram lam pana i la chhuah tak mai, pawipang te a awm chu a ni em lo maw? an lo ti thuai a. Pawipang awm lah lo ve, Aikam zan chhuak ka zuk bih mai mai dawn emaw ni? ka ti deuh va, kha Zobawm dingdi thliak tur chuan in phur tlang tawh hlawm bawk a niang maw? Zahmawh thankin zet zet tawh khati zet in rawn thawh chhuah ni, nui sang chung chuan Pasaltha Vawmbuka chuan an ti let a. Val rual ho pawh chu lo nui thum hukin zahmawh thankin tih tawngkam an hmang zauh chuan a deng fuh tlang hle a ni awm e. Pasal tha Thawmvunga chuan he pa hi a lawm ti a, an lal fapa Aibawka lo nui hui chu kawk vu vu in Zobawm dingdi ti a, a sawi zin luatah hian thu dang reng sawina chang pawh a hre tawh lo ve. An rawn tih leh phei chuan an nui thum zui leh ta hluah hluah mai. Pasaltha Vawmbuka pawh chuan muang changa tlang chuan khawval rual thu nghuk te chu kal pelin a suang tuahna erawhin in tum ang ngawt chuan in rawn che thei ngut ang emaw ti rauh rauhin tlang Thanngura tawmna puk lam bawk pan chuan a liam zui leh ta a. Tlang chuan khua ten Zobawm khua dai lut a, Lalmual an han dai luh meuh chuan an boruak a tha hulh hulh khawp mai a. Upa Kalkhama pawh a phusa ber lo niin a ngailawk tu tan chuan ngeiawm zet zet a nui sawng rengin khual val thenkhat tan chuan hei hi Zobawm Lalpa chu a niang maw tih ngei tur hi a ni a. Lalsuakliana pawh a che zia ah chuan a phur hle tih a hriat mai. Chibei te lo sem kual dun dun in a lo vir vut vut a. Zobawm dingdi erawh a hmui hnuai lam pet a, lo ner sawi bai bai in Aibawk-a'n tih luih tih hriat tak a, an rawn melh no lui te chuan a luak a ti chhuak bur hian a hria a. Pasaltha Vawmbuka leh Thanngura erawh Uluk leh Zuala rorel ve in tlang chuan khua ten an vang khua an rawn dai luh leh tawh avang chuan an hmanhmawh zual kher mai. Lal fanu Zobawm Dingdi Sangpui chu ruk chhuah a dah thuh ruk mai chu kawng awm chhun ni ngei a hria in Lal fanu ruk chhuah ru chhuak tur erawh in hun tha an nei thei angem tih chu hriat har tak a ni ta. Tlang chuan khualte pawh chu Zobawm khawchhung in hrang hrangah chuan thleng darh hlawmin tun dinhmunah chuan Zobawm khua pawh mihring an buk tha hle mai. Upa Kalkhama pawn Pasaltha Thawmvunga te bawk lo mikhual lehin a tirah chuan han hlim viau mahse Zampui chungchanga ama ruahmanna chuan Thinlung takin a nuih tir thei ta hauh lo mai. Enge thleng zel dawn kan la thlir zui zel ang chu. Zan lam hun pawh chu rawn her chhuak ve thuaiin Zawlbuk lam pawh thawm a tha nghal hut hut khawp mai. Au thum leh huh hluah hluah thinin Lal in lama thukhawm chaih te pawh chuan an ring fan leh ak ak thinin Zawlbuk lam thawm chuan an beng a luh viau ni pawn a lang. Zobawm khua te erawh an lalpa leh upa min ber chet dan in zir hek lo le. An vang khaw rawn dai lut a, khual rawn chang mek te hi an tlawn vek emaw tih mai turin an khawsa hlawm a. Tlang chuan lam khual te pawh hian an nau ru riau nghal reng a ni. Zobawm Dingdi pawh chuan chutiang thawm ri luai luai chu a kham hle mai. A nu Pi Thangpui hnenah chuan, Ka nu, Zampui ka va tlawh zawk teh ang, he lam thaw, he lam chu thawm a tam lutuk a, ka kham deuh tlat tiin a nu chu a dil a. Pi Thangpui pawh chuan lo phalsak ve mai bawkin Zampui te in a kal tum chuan a chhuak zui ta chhat chhat a. An kawt Lalmual Zaupui maiah chuan ding vang vangin Thanngura bawk chuan a suang tuan a, a rawn luah leh ta. Zampuite in lam pawh pan ta lo chuan khawchhan mihrangte zalna dingdi ten an mawina chhuah a, par an vulna hmun mawi ngei lam pan ta zawk chhat chhatin tawrhpuitu awm hauh lova a thinlung rum vawng vawng chu va au chhuahpui a tum a ni. Chu tak chu amah lo mit mai reng tu Vawmbuka leh Thanngura tan hun tha a ni ta tlat. Khawchhan mihrangte zalna hmun mawi Zobawm dingdiin an dai luh meuh chuan khawchhan mihrangte mi eng emaw zah zalna hmun mah ni se a reh vawng vawng hle mai. A suangtuahna lipui thuk taka a chen veng veng lai chuan a hmui hnehsawh taka rawn hup sak tu avang chuan a phu chiang kher mai. Thawm chhuah hauh suh, rawn ti sup tu avang aw avang chuan hlauhna avanga khur hlawk hlawkin a hmui hup tlat a nih avang chuan a tawng thei der si lo va. A khaw hmuh chu thim mupin Pasaltha Vawmbuka chuan puanin Zobawm Dingdi lu chu a tuam ta hmiah mai le. Zobawm Dingdi chu pu nawlhin Thanngura tawmna thin puk lam pan chuan an liampui dun ta vawk vawk a. Thanngura te tawpna puk an thlen leh chuan Zobawm Dingdi lu an tuamna chu phelh sawk sawkin, Lal fanu, i pa Vawma leh Thanngura te kan ni e, Pasaltha Vawmbuka chuan an ti zui thuai a. Lal fanu chu chutia an khaw pasaltha in a chunga chet a thawh ta mai chu a ngaithiam lo kher mai. Pasalṭha, ka chunga hetiang zawnga engvanga chet la ta mai nge in nih? Lal fanu chuan thinrim tih hriat tak hian a rawn ti a. Lal fanu, tunah chuan hetianga i chunga kan chet mai hi a ṭul hrih miau a ni. Hei hi him taka i awmna hmun tur a ni bawk e, a rawn tih leh chuan Lal fanu chuan a ngaihna a hre ta lo kher mai. A thil lo rinhlelh ruk zawng zawng te pawh kha pasal tha Vawmbuka thian a dikna an hre ngei a nih a ring ve ta rum rum mai. Tikhan hetah hian lo tawm tlat ula, nakinah chiang zawkin kan la sawi leh ang, tunah chuan khua ka dai luh leh thuai a tul e, tiin pasal tha Vawmbuka chu a chhuak zui leh daih mai bawk si a. Pasal tha Vawmbuka a chhuah hnu chuan Thanngura leh Lalfanu chuan sawi tur mai vang an ti dun hle mai. Sangpui chuan Thanngura chu, I lo inzep thei hle mai, Zampui kha a rawn ti ta nge nge a. Thanngura chu Zampui hming chauh pawh chuan tun dinhmunah chuan a thin a tirim hle mai. Lalfanu Ka nu tak ngial pawn vawi khat pawh min la beng hauh lo asin, Thanngura chuan a rawn ti let ve ta sak mai le. Lal fanu chu rawn nui lui ri chhuak hakin, I hmaia ka benna ai khan ka thinlung i hliamna hi a nat zawk i reng ve em? a rawn ti ve leh ta. Thanngura chuan i thinlung ka hliam awm reng reng ka hre lo ve, tia rawn chhang lehin. Thanngura'n a chunga thil thleng zawng zawng hi upa kal khama ruahmanna a nih dan leh a nu ngei pawh kha zan khan Zobawm valrual thinrim ngeiin an chil hlum tak thu te, Zampui helai hmun ngeia an hruai thu leh a inpuan dan zawng zawng chu a sawi ta vek mai le. Tuna Thanngura kam chhuak zet zawngin Zobawm dingdi chhingmit neng mawi taka mittui chu ko chhuakin Thanngura chu bianga mittui luang ngiai ngiai chung chuan a kuah ta vawng vawng mai. Leng hnar ar a rawn khuan tak chiah chiah ah chuan Lalnu Pi Thangpui chu vir vutin a fanu Zobawm dingdi rawn kir har ta deuh chu a ngaihven tan ta hle mai. Zampui te in lam pana phei thuaiin Zampui te in a va luh pawh chuan a fanu hmel reng a hmu ta hauh lo mai le. Zampui, Sangpui a rawn kal na nge? tia Zampui chu zawtin Zampui lah chuan Sangpuiin an in a rawn kai loh thu a lo chhangin Pi Thangpui rilru chu mang ang takin a phi ta ruai mai le. In dang dangah pawh tlan kual zung zungin Zobawm dingdi hmel reng a hmu ta hauh lo mai. Hmanhmawh taka an in lam pana tlan kir leh hlawk hlawkin Lal inchhunga lo nui leh ham ham ten Lalnu Pi Thangpuiin a fanu a hmuh mai loh thu an sawi meuh chuan an nui pawh chu a tawp chiang hlawm teh e. Lal suak lian a ngei pawh chu rilru mang ang taka hawi kual nghal ruai ruaiin Tlangaupa ka pasal tha vawmbuk a va ko thuai rawh a ti vin ta tuar mai le. Khual pasal tha thawmvunga te pawh chuan bawh zui ruak ruak duh viau mah se Lal suak lian a berin pasal tha vawmbuka hming a lamna khan ti tim deuhin Che chhuah nghal mai duh mah se an la tim deuh hrih chu a ni e. Vawmbuka pawh lal ina hmanhmawh zet a rawn dai lutin, Enge ni ta Lalpa a rawn ti he haw a. Lal Suakliana chuan nem zawk hian, Hei Sangpui tlai leng kha a la rawn haw hauh lo mai a. Hei a nu phei chu a mang ang tawh a nih hi a ti rum ta ul mai. Engatinge Lalsuakliana hian a khaw tana tanral raih huama lo beitu Pasaltha Vawmbuka hi khual pasaltha ten an run an rawn lawi zan hian an run kai tura a theihnghilh kher ni. A pasaltha a tana rinawm em em hi A hun tha tawn ni tur ni awm taka langah hian a pawimawh berah han dah zauh se chuan hetiang buaina hi an pumpelh mahna le. Lalpa, hei tunah lenghnar ar a khuang chauh a la ni a, Lalfanu hian a nulat sunin khawiah emaw a lo awm reng te pawh a ni thei asin. Chu lo rengah khawchhung hmun tin hi uluk zawkin han dap leh chhin ila, Kan hmu hauh mai thei asin, Pasaltha Vawmbuka chuan tiin Lalsuakliana pawh ngawi vung vungin Pasaltha Vawmbuka thusawi chu dik a ti fu mai. Zawlbuk lama thawm chhuah hulh hulh val rual te pawh chuan Lal fanu a bo nia thuthang chu lo hre vet hlawm tawhin Lalmual lam pan chuan an rawn tlan chho hul hul a. Val upa do hle chu rawn au chho pung pungin Lal fanu chunga chet thawhtu chu damin a chhuak tur a ni lo tiin chak zet zet chuan a rawn kal chho fur fur a. Pasaltha Vawmbuka chuan Lalpa Khawchhan mi hrangte zalna hmun mawiah khan Zobawm dingdi hi a kal fo thin a, chu lam daih te chu a pan a ni mai lo maw? Buanchak Lalkhuma nen khuan kan va viah kan va bih fiah chhin ange tiin Pasaltha Vawmbuka hian Lalkhuma hi a thlan chat na chhan pawh Lalkhuma hian hnubih zuina kawng ah hian tawn hriat pakhat mah a la nei loh vang a ni. Hei hian Thanngura nen an chetna hnu pawh a thup tir viau dawnin a lang e. Khawchhung hmun tin mai uluk taka an dap hnu pawha Lal fanu Sangpui thawm reng an hriat tak loah chuan a zana zana zau zawka zawn chuk chuk chu an rel zui ta a. Khual val rual te leh Zobawm val rual te chu an rinna zawn zawnah kawh chhuakin ram lam pan chuan chau mai chher chhi ang mai chuan an inzui liam ta thluai thluai mai le. Pasaltha Vawmbuka erawh Lal fanu leh Thanngura te tawmna lam hnaih zel chu chuhin Lal fanu tia ring zet zet a ngawkhawk rum rum khawpa au leh ruah ruah thinin Thanngura te tan erawh chu chu ral khel dar tha tak niin thawm. An dim tawhin an fimkhur ta hle mai. Zankhua an zawn hnu pawh chuan tuman ral chetna hnu hma emaw, Lal fanu sul emaw an hmu hauh lo mai chu mak an ti tlang hle mai. Khawmu chawi a ni thei mai lo maw ti zui tawk lah bo lo. Lal Suaklana meuh pawh a hmel a uang ta lo kher mai. Khawmu chawi te hi a ni thei mai lawng maw ti zui tawk lah bo lo. Lal Suakliana meuh pawh a hmel a uang ta lo kher mai. A tuk khua a rawn en fel hnu chuan zau zawk a zawn chhunzawm leh relin hnu han lak fuh mai tur an hre lo bawk nen a ram dap a dap chhuah ngei tumin Hmun eng emaw zatah inthenin an chhuah leh ta nguah nguah mai le. Pasaltha Vawmbuka pawh zan lama a kalna mual lamah bawk indai chhuak lehin khual Pasaltha Thawmvunga leh Val Upa Dohle te nen bawk chuan an inzui chhuak leh a. Pasaltha Vawmbuka chuan Lal fanu tia ring zet zeta au leh rawi rawiin an khual Pasaltha Thawmvunga ngaih a tha ta hauh lo mai. Zan lamah khan heng lai hmunah ngei hian tiang chiah hian i au vak vak tawh a, tunah i au leh vak vak bawk si. Nang ngei hian Lal fanu hi ru boin a ru botute nen hian kan zawng tlang reng a ni mai lo maw tih te chu a ngaihtuah thleng ta tlat. Pasaltha Thawmvunga chuan rinhlelhna mita Pasaltha Vawmbuka an thlir takah phei chuan ngaihthat lohna a ngah ta tulh tulh mai. Pasaltha Vawmbuka'n a mit sira Pasaltha Thawmvunga'n a lo thlir vung vung lai a va hmuh chuan Pasaltha Thawmvunga mit meng atang chuan thil a man thiam ve ta tlat mai le. Pasaltha lungfing tak zawng i nih ngei dawn hi ti ru sapin heng lai hi chu nizan lamah khan kan pal nual tawh a, saw kan ral ngaw lam saw kan kai phei dawn em niang Pasaltha Vawmbuka chuan an rawn ti a. I tawng tawh au vak vak ringawt a, khatiang chuan Lal fanu hi ral kut a awm pawh ni se, inrinna dar kan tum a ni ngawt alawm le. Heng lai ram baka ka lunglen hi a awm hauh lo mai kei zawng, Pasaltha Thawmvunga chuan rawn ti let ve in. Pasaltha Vawmbuka ringhlel hmel taka melh run chung chuan, Heng lai ram hi uluk zawkin dap ang aw a ti ta tlat mai le. Tikhan bungrukna chu kan lo chhiar zo leh ta reng mai a, tun tum chu a record lamah harsatna ka neih deuh hlek avangin darkar chanve ka rawn record thei ta lo hlauh mai a, in mi hriatthiamna kan ngen a ni e. Min lo like a, min lo share sak a, min lo comment sak zel turin kan ngen cheu a, a ka thu chhiarah te pawh hma ka sawn zel theih nan in tanpuina kan rawn ngen leh a ni e. In zavaiin muttui hmang tha leh vek u le.